Awle, BS-a Khawlhring YouTube channel-ah ka lo lawm lut a che. Pasaltha thawnthu kan chhunzawm leh dawn nia. Pasaltha Chhuanvawra bung sawmpalina ziaktu Arman CCK. Sahmula hianin thil tum tha lo deuh mai a nei a, chu chu dang turin nangmah kan mamawh che a ni. Van chung nula Siai chuanin a ti a. Pasal tha Darkhuma chuanin, Aw, nangni ang zingah kei ve tehlul hianin eng nge maw tih theih ka nei ve anga? tiin a han zawt hu a. Siai chuanin, Aw, i nei chiang alawm, keini ina kan tih theih loh tam tak i ti thei zawk asin, a lo ti a. Pasalṭha Darkhuma chuanin, Ramhuaiah pawh a thil ti thei ber, Sahmula beih te chu keini beih rual pawh a ni dawn a mi? a lo ti a. Chu veleh Siai chuanin, Aw, amah Sahmula i bei dawn hleinem, chuti maia i thih mai te hi chu kan la rem ti hrih hleinem, a lo ti vat a. Pasalṭha Darkhuma vek chuanin ani chuanin min han hrilh chiang la a lo ti a. Siai chuanin Awle, ka hrilh chiang dawn che a nia, mahse a hmasain i mit kha la sawn hmasa phawt rawh a ti chu Pasalṭha Darkhuma chu a sen ṭawn ṭawn mai. A mit chuanin van chung nula Siai chu a nau chawm tlei lian tha zet mai chu a lo hmuh hmaih loh nasa chu niin a inthuam dan lah chu mipa tan chuan melh zui loh a har ve bawk em a ni. Siai chuanin a ka fiam mai mai che a nih kha tiin a han nui sek a. A hmel lah chu favang ni chhuak eng mawi tak mai chu a chhun eng ni mai a mawi a ni. A awm bawr vawng lah mai te chu a puan bih chu a khuh pha cheng cheng a ni. Mal no kham pat sei su iang a. Var no chu a puan kar atang chuan A lang var haih mai bawk a. A sam te lah chu hringfa te ang lo deuhin a fim eng phut mai bawk a. A han nui sek mai te chu pasal tha Darkhuma chuanin Liansangpui pawh chu a hre chang lo hialin a melh vawng vawng thin a. Siai chuanin sawi chhunzawm zelin, Tikhan uluk deuhin lo ngaithla rawh aw, tih pahin a aw nem dap mai te chu a han thian kharh kharh a. Samula hianin a tanna atanga a chhuah khanin a thil tih theihna hi a chhawm tel lo va. Chu a thil tih theihna kan laksak a chu. Zawi dum niin van hrika kha thuk ru tura thupek a ni a. Uluk deuha a ngaihtuah hnuin khawiah emaw dah that ai chuan tiin Lalruanga kha a pe ta a nih kha. Dawi thiam ropui Lalruanga thawnthu kha chu i hria ang tiraw? a han ti zauh a. Pasalṭha Darkhuma chuanin lo chhangin, Aw, hria e a lo ti vat a. Siai chuanin sawi chhunzawm zelin. Tichuan Lalruanga khanin chu Zawi dum kha a kalna apiangah chuanin keng zelin a hun tawp dawn a hriat lawk khanin hmun pakhatah a lo dah tha hman a. Chu dawi bur chu zang ka ke hianin tun thlengin a la zawng char char a ni a tih chuanin a han ngawi dat a. Pasalṭha Darkhuma chuanin, Chu chu zawng hmu turin min duh tihna a mi? a han ti a. Chiai chuanin, Aih, ni lo ve, chu thil chu keimahni'n tunah pawn kan kawl reng tawh alawm, a lo ti a. Pasalṭha Darkhuma chuanin, Ani chuan enge ti tura min duh chu a lo ti leh a. Chiai chuanin, Chu thil chu thuk ru turin kan duh che a ni, a lo ti a. Chu dawi bur chu tunah pawh hian ka lo keng a ni, tiin pasalṭha Darkhuma chu a hmuh tir ta a. Chu veleh Siai chuanin, Min pui theih dawn a nih chuanin hei hi la la. A lo ti a. Pasalṭha Darkhuma chuanin, Lo pui thei lo ta che ila, a lo ti vat a. Siai chuanin, Thlanrawkpa leh Sahmula te inhrikthlaknaah in ṭang ang. In dam chhungin an salah in awm reng ang, a lo ti a. Pasalṭha Darkhuma chuanin, Aw, a lo ni maw? Ani chuanin lo duh ta ila, khawiah nge chu dawi bur chu ka thuh ruk ang? a lo ti a. Siai chuanin mihringte chauh luh theihna hmun pakhat hi awm a, chu chu i lo chhuahna chhinlungah a ni. Sawi chhunzawm zelin hmanlai hianin khawvel hi a thim thut mai a, chu chu thim zing tiin an sawi thin. Ni leh thla te an eng thei lo va, khua a thim reng takah chuan ramsa leh khawvel hmasang ramhuai te chu an lo chhuak a, mihring nung lai leh thil nung hrim hrim chu Ramsa lian leh thlarau sual lamin an khawih chhia a, mihring an thi pum hlum thei a ni. He thim zin chhung hianin mihring leh ramsa te chu an inthlak danglam nasa hle a, mihring tam tak te chu ramsa ah an chang hial nia sawi a ni. He mangkhawng lian tak lakah hian inpipu te chu thinlung buk chhungah leh lei hnuai khur thuk takah an tlan bo va, chutah chuan haihvai takin an biru khawm thin a ni. Thinlung phenah chuan khawvel pawn lam te chu hremhmun angin a thim vek mai a ni. Sahrang leh thlarau sual an zalen lai khan mihring hnam tlem te him chhuak tur te chu chhinlung chhungah chuanin an tawm tlat a, meichher chhit tur an nei tawh loh avangin an sum leh sawhkhur te chu meiah chuanin an chhem ta a. Chumi eng leh lum ring chuanin buk chhung thim tawt takah chuan an inkuah khawm tawih tawih thin a ni. An buk chhinna lungpui lian tak mai chu chhung lam atangin an nam bet tlat a. Pawn lamah chuan sahrang leh ramhuai auri te inberi te chu hlau chung chungin an ngaithla thin a ni. Chumi hnuah thim zing a tawp a, khawvel a lo eng leh takah chuan chumi chhunga dam khawchhuak ta tlem te te chu chhinlung buk kan tih atang chuanin an lo chhuak ta a ni. Siaiin chu thu a sawi zawh chuan Pasaltha Darkhuma chuanin Aw, ka hria e, chu hmun chu min hrilh la a lo ti a. Chiai chuanin lo chhangin Hrumzial khua khampat i pan a ngai ang. He thil hi i tihhlawhtlin theih a nih chuanin a bak zawng chu i fapa chhuanvawr kutah a ni tawh mai a lo ti a. Tin, he kawng i zawhnaah hianin harsatna tam tak i tawk mai thei a. Min mamawh ve leh. Chung khaw hmun sang leng tin khum i. I zawl hring mi hawng la maw rawn ti la. Chu ve leh pui tur che in kei ka lo lang nghal ang a lo ti a. Pasal tha Darkhuma chuanin anih chuanin engtikah nge ka chhuah ang a lo ti a. Siai chuanin A, a rang thei ang ber chu kan duh chu a nia. I nupui neih hmain thla det vawi thum a la awm a. A theih chuanin naktuk hi inpuahchah nan hun hmang la. Chuan naktukah hianin i chhuak mai dawn em ni? tiin a han thlek deuh hu a. Pasal tha Darkhuma chuanin, Awle, Ani chuanin ka chhungte ka hrilh bakah kalpui neih chu a pawi lovang chu maw a lo ti a. Chiai chuanin aw ni e, mahnia kal chu a buaithlak viau vang, chuvang chuanin ka lo chik ve thin chauh a, i nau bunga kha mi rintlak tak a ni ang. Chuvang chuanin ani kha i hruai theih chuanin a rintlakin I chhawr tangkai viau vang a lo ti a. Siai chuanin, Mahse, Engang mi pawh chu ni seng, i thil tih tum hi tu hnenah mah hrilh lo la. I nupui tur Liansangpui bak midangin an hre tur a ni lo a nia. Tin, i kalnaah hei hi i mamawh ang tiin dawhkilh chu a pe a. Hei hi kilh reng la, i kalna tur zawt la, i ngaihtuahnaah he thil hianin a kawh hmuh zel mai ang che, a lo ti a. Tichuan, Pasalṭha Darkhuma'n zawhna a han zawt leh tur chiah chu Liansangpui hianin a lo melh hu a. Engati nge nangmahin i phun mulh mulh a? a lo ti a. Pasalṭha Darkhuma chu lo harh zawkin, Aw, ka lo ṭawng vai a ni maw? tih pahin a lu chu a indawm vang vang a. A mumanga a hmuh te chu zep nei miah lo chuanin Liansangpui chu a hrilh ta vek a. Liansangpui pawh chuanin dan duh viau mahse dan chi a ni lo tih chu hriain Liansangpui chuanin, Aw, a lo ni maw? U Dar a nih chuanin vawiin chu awm hahdam la. Naktuk i chhuak mai tawh dawn si a, chuvang chuanin ka ngai dawn che a. Vawiin chu ka kiangah hlim takin hun hmang ang aw tiin a lo sawm a. Saltha Darkhuma pawh a hma ang em khan Liansangpui bulah chuanin a lai chhe lutuk tawh lo va. Chutah lo tawng chhuak vein, Aw le, Nang berin min ngen te chuanin kan hnial ngam nang a lo ti a. Mahse, Lalpa leh Bunga chu ka chhuah tur thu hi ka hrilh ve loh chuan a han ti a. Liansangpui chuanin zing lamah ngai leh tul i tih zawng zawng chu ti fel vek la. Chaw ei kham atang chuanin kan pahnih chauhin kan awm dun tur a ni. Tumahin min dal tur a ni lo. Chu chu i lalnu thupek a nih chu, tih pahin a mitah tak chuanin a han melh a. Pasalṭha Darkhuma chuanin en let han tum ve viau mahse a theih ngang lo a ni. Chutah a huaisenna zawng zawng sawm khawmin, Aw le, ka lalnu, tih pahin a han kuah hniam a. Chutah Liansangpui chuanin, Va kal tawh rawh khai, i inpeih fel hman lo vang e. Kei pawhin i ken turin eng eng emaw ni ka han inbuatsaih tan ange tiin an inthen hrang ta hrih a. Khampat khua hi Hrumzial khua niin mahse Mizo an mikhual vak lo va, Mizote nen inpawh tawn reng an nih avangin buaina tur em em chu a awm lo. Hetih lai hian Khampat khuate hianin buai rukna deuh mai an nei a, chu chu zan velah hianin sakei an hmu zauh zauh a. Mak deuh maiin chu keipui lian leh hrawl em em mai chuan pawi em em mai chu a khawih miah lo. Mahse, zan vak te hianin an tawng leh nawlh thin a, an ngaih a tha lo thin hle a ni. Engtin ni zel dawn ni maw? Tichuan, Pasaltha Darkhuma chuanin Lal in lam chu pan nghalin Lalpa hnenah chuanin khual hla taka a chhungte chu tlawh lawk a duh thu te chu sawiin thla det vawi hnih emaw ni lai chu awmbo a ngaih tur thu te a hrilh a. Lalpa remtihna a lak hnuah Bunga chu kalpui tura a sawmna chu rem lohna a lo nei bik lo va. Bunga hi tlangval huaisen tak leh tlawmngai thei em em mai hi a ni reuh a. Tunah phei chuanin an khaw pasal thaah ngaih a ni deuh vek tawh a. Amah hi hmeithai fa niin. Hmeithai fa e ti lo chuanin a pa hi pasal tha khawchhan nana a nunna chan keipui thihchilh tia hriat hlawh a ni a. Lalpa hianin a dah san em avangin a chhungte pawh hi khaw mipuite hmuhsit an tawk lutuk lo a ni. Unau pahnih, hmeichhia leh mipa Bunga hianin a nei a. A farnu hi khur niangi niin nula hmeltha tak tia sawi tur chu ni lo mahse Nula fel leh fing deuh mai niin a nun mawina chuanin hmel pawh hi chutianga chhe lutuk ni bik hek lo. Tlangval a ko hnem thinin inleng pawh a ngah pawl tak chu a ni reng thin a ni. Bunga hi chu khur hniangi nau chiah niin hang lam deuh niin hmel tha lutuk lo, chhe lutuk lo niin tlemin a hmel hi a rorum deuh emaw ni tia sawi tur hi a ni a. Bunga nau chiah mipa hi bunga aiin thlasik tum thumin a pal tlem zawk a. A ni ve thung hi chu teima rum rawt an sawi ang hi a ni reuh va. A ni hi a hmeichhe mi sa vak lem lo va. Ei hmu ve deuh chhungkua atanga seilian ni phei seng zawng tlangval hmeltha tia sawi kai hat mai ni awma mawi a ni a. Bunga pawh hianin a tluk lo emaw ni aw ti mai tura taima hi a ni a. Bunga pawh hi an khaw tlangvalah chuanin taima pawl tia sawi a ni a. Anni hi unau inngaih ve tak mai an ni a, amaherawhchu an hmel atanga en chuanin unau an ni pawhin rin hi a harsa thin a ni. Tichuan, Bunga chu a sawm fel hnu chuanin a silai te, a dum bur te, eng eng emawni te chu a ken tur te chu a inpuahchah tan ta a. Liansangpui chuanin chaw ei tura a koh chuanin leikapui atang chuanin a rawn lut a. Chaw ei kham feh reh san velah chuan Liansangpui chuanin Darkhuma chu han inpawm tirin an titi ta sep sep a. Liansangpui chuanin, U Dar, dam takin i rawn haw leh ang tih min tiam rawh a han tih chuan Darkhuma chuanin thil eng emawni pakhat buk chhunga dah tura kal mai chauh alawm ka nih dawn. Chuvangin, lungngai mah ta che, ka lo haw hunah chuanin hmun dangah ka kalsan tawh ngai miah lovang che, a lo ti a. Liansangpui mittui chu a hruk sak pah zauh va. Tichuan, induh leh induh chutianga inhnaih chuan an awm ngai hek lo. Darkhuma chu a lai deuh thut a. Liansangpui chuanin han kuahin, U Dar, eng pawh thleng thei a ni a, i fa tal hi chu pai ka duh khawp mai, a han ti a. Pasalṭha Darkhuma chuanin, Aw, chutiangin ngaihtuah mah ta che, dam takin ka lo haw ang a, kan innei thuai dawn alawm, a lo ti ve leh a. Chutia inhmangaihte awm dun ta na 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 chu an inchul nel ta tulh tulh a. Chhuan vawr a lah Saithani chuanin a lo chhohpui leh daih tawh si a. Chawhnu a inher chhuah meuh chuanin an insum theihna chuanin a daih seng ta hek lo. Liansangpui lah a lo zei lo viau si lo. Chuti chuanin damlai par chu an chen dun ta a. Hetih lai hianin Khiangzawl khaw lam ve thungah chuan Lalhranghleia chuanin Sialsih khua chu run tumin a pasal tha te ho leh a tlangval za chuang te chu hruaiin an kal chhuak ta a. Aw le, tikhanin pasal tha chhuan vawra bung sawmpalina chu kan chhiar zo leh ta e. A tawp thleng a, min lo ngaihthlak sak tute inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni e. Ka channel te a lo kal chhoh zel thei nan in mi tawiawmna leh in mi thlawpna ka ngai tak meuh meuh va, in tel lo chuanin engmah ka ni lo va, chuvang chuanin Ka channel te a kal chhoh zel theih nan like leh subscribe kha min lo tih sak a, min la subscribe lo ten min lo subscribe sak a, view lamah thahnem ngai a min lo chhuahpui theuh turin ka ngen tak meuh meuh cho a ni. Awle, remchang hmasa berah pasal tha chhuan vawr a, bung sawm pangana kan chhunzawm leh dawn nia, chumi hma zawng chu mang tha muttui vek ule.